Sasaeng fans theih mitam jok chuan kan hrethiam lo mai theia K-pop idol ho achil zualte ania stalker angdeu ni in an idol du em te chu khoi hmuna po an zui china an zinna pianga ti an local via idol ten an hmulo na turin a ruk theiang berin an che china idol te hotel chona ten lo ve china an thlona chuan na te an lo chuang ve china Chuvangin Sasaeng fans ho hian idol te thuru khi an shefu thei le ani tin idol ten tu tenge aruka an date ti te po hi an she thei le a chan chu eng tiklai mai point idol ten haya an reng china na pui bera an nei to pani tin a tlangpui Sasaeng fans ho hian poisa hi an mo tin china a chan chu idol de chu hotel changka nga le flight a po first class de unga thi book china ni a tin idol te chu jin kwal reng an ni boka an stop na lama poisa tam tham takhi an seng ve china ma se khang kha Sasaeng chuan poyan tilava an idol te nen mun khata theina tur le an idol te an vakal po theina tur ani phot chuan poisa sen kha chu enga ma ningai lava an she lem lawani tin engtin nge poisa an lak lu te po kan ti mai theia an thuruk sha theinan hian idol te thuruk sha theinan hian Sasaeng ho hian an lo record china chu fans dangte mo reporter bula poisa in an sha china entirnan idol te ngaizong an shat emo idol te na thil swal an lo ti ruk emo idol te phone number an shat phei chuan poisa an phut tam zwa china khatiang a poisa ne achang khan idol te ho hi an stop ve le china ni Sasaeng fans lo ni to chin in puan na kha YouTube lama mi che pakhatin a koma kha po kha achiang zor chuan Sasaeng fans ho hi eng tiang cha rap thang nge an ni ti le engi an ti china eng tin nge idol an so chin tu nge an lo sto ka tu te thuru nge an share to ti kha kom veka a sei veka kha khan endonia adu tan chung kha chu exo chuan music show an ti tur te zawa an chwa chuan an group ven ni om taka an shat pakhata chuan lu tlangal an tuma masian manager chuan chu ven chu makate de oriawa member chen kha chu an lut mana mase manager chuan an ven lu na mek chu an group ven ani lauti a sha chuan rang takin exo how chu a kaulet le ngal wata ti chuan thil thleng chu an han chui chan nu chuan Sasaeng fans pakhat hian exo how chu bumin lo kidnap veka tum le ka lo ni a exo how group ven ang cha mai chu lo leya an group ven ang cha in alo ti danglam ve boka an mani ven dik tak jok kalson chung zokin an ven da chinna a chuan alo park vea Chuvangin exo how chuan an shet cha lawa alo bun chuak man te hle ani Super Junior hi chul chu akar ne na leng chuak vea chuta Sasaeng pakhat chuan karin a ron zui ru a ati chuan hi chul chuan anunga tlan ve satlia me mo ti wangin angai sak zui lem lawa ma se rei takatla nuwa chu kar chu alo ra tlan ve zela anunga chuan adina piangin alo ding ve zel boka chuta hi chul chuan Sasaeng fenani ti a hrethiam ngal maya alo ton ve to china wangin pumpel konga changin kalsana tuma masi ala zui zel sia chuta aron tlan chak tel ta hi chul hlau thong chuan akhal chak ve zel boka motor dang nen anin sut pha hemi chum hian akeru atikhi a in hliam na viau boka masia nuwa hi chul le Sasaeng fan te hi in berremin hi chul hian angai dama thubuaya tir lawni exo hi Sasaeng fan nga bertia soya ni china chumkha chu exo member dio chu bathroom mang turin akal sang loka show an nei lai chuan ti chuan bathroom a alu nu re lote ami pakhati na ron zui lut ve a chuta dio chu athlaron lak sakatum ta meya zun lai chuan dio chuan fans ani ti a hrethiam ngala tin aron ti bai tu chu mi pa ni lavin meichia lola ni le zel boka mi pa bathroom a lu theinan alawin che dang lam le ka lo ni a security te chuan an shwai son ngala chuta china chuan atlangbui dio hian security thatlo na hmuna zunram thiar hi angam to chia lawa tin ama po hian voitam takhi meichia a hlau thu le meichia nazawng hi arin vakalo thu hi asoi bokani Sasaeng fans hawin an ti boy zin ema wang hian
chum khat chu 17 group in fan sign an nei lain saseng pakhat chu Joshua laka at hinrim hle a paper te le a thil ken de chu hinrim taken Joshua ma a the de popopa Joshua a kalpel nuwa po an khum zela manager pakhat chu lo kain chu nu chu rondan atuma 17 ho laka chang ashwai shanga anwa engwangin nge khatia oma engwangin nge khatia an khum ti an zo chuan chu nu chuan Joshua muturin poisa tam tham tak ka senga ma se voi khat po min nui du lova inde pui tak tak tura ka som po in min chang chadu hlom lova member zong khan do taka min kwa na chang pon shelau ti ina changa chuwang chuan khati khan an khum chiamani atia a thak tak zetani BTS ho chuan show nei turin Indonesia lampanan tuma airport a chuan fence satlia ain saseng an lo tam dei maya member de chu guard hoin an shuaya ma se chung guard te chuan BTS ho chu saseng fence lakata an veng him zau ho lova member de chu saseng ho chuan an bung ruken sakti an lawin chu hloma tin an mani member nge po chu an pot luaya an taksa eng model lai khoi fu sak tum luitlat pol ti an la omboka Jungkook phei chu saseng fence han an pot na salutuka guard le BTS member te ho point an pot let ne lo chep zoka mase airport security guard ho chu an run kal ta chewa BTS chu an run pui thei shama Jungkook po chu achwa vele thei shama mase chu ti line saseng fence ni lo fence pa ngai te ho chuan BTS ho chu lo veng him ve in saseng fence chu an hau ve thau boka BTS chu toklo turin le an ni ho chu kaltir mai turin an lo vin ve hlom bokani hi Jungkook emo BTS ho shimshimina an voi khaton na ni lava voi tam tak an lo tonga video lak fu te po an nga khopani JYJ group member lo ni to chin tu ne actor ni me Jejung chu hadam turin sauna a akalvia hadam ne kin atan chuan hemini hi mangsia ani ringot maya amut hil hadam lai chuan fan pakhat saseng fan hi alo lu druvea aruma chuan athla alo lak sak vak maya chu media a posin a caption a chuan Jejung sauna omek ti hi alo manga chu thalak chu reilo te chungin rampon lam thleng po in alo dar mana henu hi anua guard hawin an man lea ta chuan an do pa an puang a in puang ta a soidan chuan ama changdei to in Jejung hi alo zui ru china sauna akal don ti a shat vele sauna kal turin alo in pwa cha ve ngala tin hei ai zong ala poi zo le la pom jok chu Jejung hi amut hi lain voi tam tak alo fop man ti a soi bokani